Coronavirus hripui avanga khawvel buaina a reh theihna tura mithiamten hmanraw tha bera an ngaih hridanna vaccine chu tunah hian ram hrang hrangin an hmang tan ta a. Mizote rilrua number one luah reng mai Israel ram chuan Covid 19 vaccine pek chhuah lamah khawvela hmahruaitu nihna a hauh mek a. Israel ramah hian Covid 19 vaccine dose hmasa zawk chu mi makta duaih khat aia tam hnenah pek chhuah a ni tawh a ni. Israel chuan tunah hian Covid 19 vaccine hi an rama mihring za zela 11.55 a pe tawh a. Khawvela Covid 19 vaccine injection kalpui chak ber niin 3.49 pe chhuak tawh Bahrain leh 1.47 pe chhuak tawh United Kingdom ten an dawt niin Oxford University hnuaia global tracking website chuan an tarlang. France ram chuan December ni 30 thleng khan Covid 19 vaccine hi mi 38 chiah an la pe a ni. Covid 19 hridanna pek dan hi UK-a educational charity pawl leh Oxford thawk dunin an siam Our World Data ten an tar chhuah a ni a. Tunah hian Covid 19 vaccine hman tura ram hrang hrangin an pawm tawh te hi vawi hnih inchiu ngai vek a ni a. Tuna an data lak khawm hi vawi khat inchiuna niin inchiu vawi khatna leh vawi hnihna inkar hi a lo berah kar khat a tlin a ngai a ni. USA ah Covid 19 vaccine dawng tawh hi an tam ber a, mahse, kum 2020 chhunga mi makta duai 20 hnena pek hman an tum thu an sawi chu an tlin lo nasa hle a. December ni 30 thleng khan US ah hian mi makta duai hnih nuaih sarih leh singriat vel hnenah an pe thei chauh a ni. Hetih lai hian US sorkara infectious disease expert Doctor Anthony Fauci chuan UK in a tam thei ang ber inchiu vawikhatna pek phawt a, inchiu vawihnihna chu hmanhmawh loh an tum angin US chu a kal ve dawn lo a, a tam thei ang ber vawihnih inchiu nghal zel chu an tum dan a nih thu a sawi. India ramah chuan US leh UK ten Covid 19 vaccine an pek chhuah mek, Pfizer leh BioNTech te siam chu hmang lovin Oxford AstraZeneca vaccine siam hman a ni dawn tih Information Minister Prakash Javadekar chuan a sawi hnuin nimin chawlhni January ni thum khan Oxford AstraZeneca vaccine India rama Serum Institute of India ten an siam Covishield leh Bharat Biotech, Indian Council of Medical Research leh National Institute of Virology thawk ho te vaccine siam Covaxin te chu India rama hman turin pawm a ni ta tih Drugs Controller General of India VG Somani chuan a puang. Israel ramah hian December ni 19 atang khan Covid 19 vaccine hian mipui inchiu tan a ni a, nitin mi nuaih khat vel an chiu a, kum 60 chin chung lam te, health worker te leh Hrikai awlsam zualna hmuna awmte chu chiu hmasak an ni a. Israel hian Pfizer BioNTech vaccine an hmang a. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan February thla hi chuan an ramah Covid 19 hrikai thar an awm tawh loh an beisei tih a sawi a. Tunah hian lockdown thawh thumna an kalpui mek a ni. Vaccine pek chhuah hi sorkarin nasa takin tum mah se mipuiten an la duh vek kher lo va. Ram 15 a mipui ngaihdan an lakah France ramah chuan mipui 40 vel chauhin vaccine lak an duh thu an sawi a. China ram mipui 80 chuan vaccine lak ngei an duh tih an sawi a. UK ah chuan 23 zetin vaccine lak an tum lo tih an sawi a. US ah pawh vaccine lak duh lo hi 31 lai an awm ve bawk. India ramah chuan tunah hian vaccine sem chhuak tura inbuatsaihna a kal mek zel a. State tinah enchinna dry run neih a ni tawh a. Kumin kum chanveah chuan India mi makta duai 300 velin vaccine hi kan la hman tura beisei a ni. India rama vaccine kan lak tur Covishield leh Covaxin te hi Pfizer leh BioNTech te siam aiin a man a tlawm a, vawi khat inchiuna hi cheng 400 atanga 1000 man vel tura beisei a ni a. Vawi hnih inchiu a ngai dawn tho. Chu bakah chuan Pfizer leh BioNTech siam vaccine angin temperature hniam taka vawn that ngai lovin kan fridge hman ang pangngai a vawn that mai theih a ni dawn a ni. Chawlhnia Union Home Ministry report in a tarlan danin India ramah hian Covid 19 hrikai hmuh chhuah tawh vaibel chhe khat nuaih thum sing hnih sang thum zakua 65 an awm tawh a. Heng zinga makta duaih kua, nuaih kua sing hnih sang sarih 310 chu an dam leh tawh a. Dam leh tawh hi hrikai hmuh chhuah tawh zawng zawng atanga chhutin 96.15 an ni. Covid 19 hri avanga thi chhinchhiah tawh zawng zawng chu nuai khat singli sangkua 435 niin a kai hmuh chhuah tawh zinga za a pakhat point pali panga in an thihpui tihna a ni a. He hri kai mek hi nuai hnih singli sang sarih zahnih 20 an awm a. Hei hi India rama hri kai hmuh chhuah tawh zawng zawng atanga chhutin za ah pahnih point pahnih pathum a ni a. India ramah hian sample vaibel chhe 17 Makta duaih li nuaih riat singkua sangkua 793 test a ni tawh a ni.